ole tuna hian hei a kon na hi sial hok khua ani a tuna hian hei rin thian parin oma te ina ka thlenga hei right na corner mo hei right in form ka ti on min chuan tuna hian kom meka chuan tuk lama hian drone ten thlo tiranga sial hok chung te pawh kan fam dawn ani mo drone ten chuan helipad atang khawt kan thlo tiranga tiang chuan kan hmanga ka dulu kiar hi lo nen tawa chuan kawng hi nal deuh ro na lai hi tam khop mai a chung te chu kan kawng om dan te ni ti chuan hei sial hok khua hi khanuam tak mai ni a ei thian tur pawh om ve nuam mai a maro chu kan leng chuak lo a kharin kalte kan tuma hei kan tum dan chuan hei thian parin oma pen pui bula nin alo hlo mai tu ma point kan tlang to thin tho na ama se helai hi an khua ni ti kha kan thangai lo tu no hian ti hian kanin thiat pawh khovel hi lo zim te te la ti chuan thian ta tak mai alo oma hei thlamawng takin a room ah hian an nu zin lai ni hlo a chuan chan room ah hian mo ani pon khuta thlama pawh kan riak mai thia thlam lung deuh mai oma ta te pawh chuan kan riak thei mai thei bawk a chutiang chuan kan rirus kan siam lai hian ka bungraw te pawh ka ta hian anum khop mai sial hok khua hi karin ai kal to chunin thianga tuna phi chun hei kawng tha zawk le tangkai zawk turin company an zau meka chuwang chuan tun ai na sawn na tam tak ko hrang hrang hian an nei ka ringa sial hok mai ni lo islum dar te phei chu khuajin an hip na sa chu chun helam pang te pawh pia lo ka omani a pia te 100 kilometer som te vel ning ka hria ka zu lo chuan islum dar atang chuna la khop mai karinai ka tlang thui motor chuan an naia ase two wheeler chun a hreu mani tu kung taka chuan ti te hat sei du a ti chuan hei zanina bong sa bong che anin ka hria le arsa ning me puya ka chau ka ril tram deuh tawh bawk ni ka ei mai jing chu thing eia chhuak ka mo chaw ka ei teuh mai a lo mum khop mai ka ti hau tak dawn ni hei na tu singa aba triana thian remati chuan muamarin kan chhuak hei lenga aizawl lam tuna henril ru pahnih in nom meka khawzawl lamah nge ka langa kawng ngai a thuk a let dawn ti hi ril ru awma mahse se khawzawl lam chu kawng a khu dawn tu a hemi tuna ka tlan a kawng ang vel kha ni vek tawna chuwang chuan a ngaiah hian kawng tha thlan tur ala tam zo in ka hria sirchhip atang chuan aizawl thleng a tha ve a saw lampang chu aizawl thleng kha a tha lo ni maw zema bawk thleng kha a tha lo a chuwang chuan kawng hluiah he lampangah hian kan let leng a tichuan bia te pawh kan ka chhuak ma tawh dawn tho a drone ten kan a inglawng a video hmuh nawm tak tak dah tur a ngai ang
ole ni zana ma hei sial hoka ria ka tuna hian hei helipad sial hok helipad akan nom mega la hian hei I thian te ho na next a chon right monom tak kan nei do na champhai lama mo champhai lam pang mi ka kan kal tur kha va phai ti vel ngar chip ti vel kan kal do na chu chu kan ngai tu mega ei sial hok rider so nen kan ride do ni next a chuan hei ming kanin shevek to thowa sei ve dem demila Shit. Thar zuala somte Prima. paiwa ei di zala a chok da sa politics la ma kan tuilu da wa di za kan but pa ve manu kop mai ei thian parin omanu pi ania ai kapi ni ka ti lo kapi tur di meng chu ei thian pa nu ni ma hian sial hok helai hi ange kha peng puin ti mi peng pui pula kan oma chuan hela hian two wheeler workshop oma ka thunga hian workshop hi kina kan bel chiang a tu nai chiang sok te pon chuan hela hian a mechanic ber anom tuna sial hok ama kal thin tan phei chuan helai har satra nei kanomani chuan a workshop a hian tiklai pon ro roping tilo kha chu ti theide kha ka mi ta nge ti theide kha lo soi ve re rekte ro he a workshop hi chiang do zo kin peng pui bo a ma se lo tan chun ti ate tang kala alai li taka ni ta hei workshop hi alang tem o han lang chiang do nga hi a workshop ani ta phone number te po da ela hian nei tu pa ni hi anin kha ni a hei tuma hian hei mechanic ber ani ta next a chuan kan rai tun mai theia kenen remati chuan tiang chu kan dream log thana ni a tuna hian anin chung tangin drone kan thlo tir sin do na china kan thlo tir to thona chuan ange helam pang two wheeler engmani har satna helam pang right thin tan siam an siam thereng ti te kha an sei do tuna hian hei anin chung tangin thona te chi thau te ang do kha kan thlo tir vel don ta ni la tang hian chuan hei sial hok lai khu helipad kan kal na khania helang pang hi veng school le hall vel te po ni mela te ri no ma te in ai zari kin pui do khala ro tak tak a ho la tuk ngai lo amak ka ai ka du lo imak ngai lo ka du lo ngai lo ai ya mi ilak do la check to la ma ilak phot da kal mai to no to kan ni ang vel kan ni ti khan ma ai đọc xuống là xem một tí helmet thật nó super hay thế này rồi không biết cái gì đó Kalau ni model lâu ni thì cái xem mi lâu ni à ngày ông đón khóc mấy hay chia học qua thế lại hi anh ấy khác không khóc beng pui lại li tất cả hiện hay workshop tu phải là workshop hiện pa hiện này à lâu cái là piang chuan đor về nghe tôi nha chuan hay lại hi rino mà tết đor mo hay đor mình thấy say vậy đấy tệ okay chọc bu beng pui chọc bu cái tóc mày beng pui chọc bu mel cheviao na afela hay
cả nè con này không Vale, nó tụt lỗ là. lỗ chụp cái em lỗ em phân hộ lỗ tục lỗ tới sao nó coi ngó À, coi nó còn phân lỗ chứ. thế đó nè Lỗ ấy lỗ. những cần đàn hay năng lỗ về cho ta ta số tàu có lại luôn à cái lá trộn phê đón xia luôn là đây nè ở đây là ô ta số đắng đây bye bye ngày hôm đó tốt vậy chúng anh này chúng là hiến siêu hộp của cho những anh này siêu hộp của những cái sản phẩm đó ta chúng là hiến địa thế lắm thành phần lệ chung đó nè nó làm tổng công các thứ sản xuất lâu từ vòng xuống hay là mà sản đó là xa phía cuối là cái gì đó tiền phao lao anh nhá thì tôi thổi làm này chuan này mà hiến ai rồi lắm phần đó nè xuống và các sinh thì tôi vào đây thì là cái gì ở đó thì siêu học của những con đường tấp mấy và cả bor về là gì đó ắt sẽ tao mới được điểm bor về như ta xuân cái nào hiến thì chẳng còn hiến nên chẳng còn hiến là có tập tấm các bạn thể lắm ta biết là cái lòng xuân nên thành nào đâu lại cái phòng mấy kia trong cái thứ anh thấy bắt thật tốt xuân học của